khopui moi le traditional town tia kan sia chin Japan hi an technology sang tak wangte history ro pui takan nei wangte na lar emema foreigner an tam china in man tlom tak tak a leitur le lua tur po atam china mase hetiang in hian thuruk alo nei le nul china athuruk shesa renga ngai vente anum thawralin athuruk shiat nuwa chi zui tlatte anum ve boka hetiang in hi Jiko Bukken antia pangai lo taka thina alo thlen to na inte chanchin hlui du om lo tak tak nei inte hanni kumsang ni som panga khan Tokyo English teacher anga thok foreigner pakhat chuan in lo tur mantlom si azunga vanei thak takin abei sei phak lo in nuam le zau em mai chu mantlom takala tur amu fu hlo mai Tokyo a phei chuan interrupt te a an cheng china chupo alwa mana tau thei ema in nuam box si tlom box si a mu chu vaneya in ti hle a thil dan an shilfia hun po ngak lo chuan contract chu assign thota in lwa nuwa po atira chuan she omati shan lo zana kongka kik thom le bang hia thom te a she china mase chu omnom lo na na mangshan chuang lo a in chung khoya molaya chuan sazu emo sawa vela no manga chung hau thom siam mai chu ani aringa mase are tula a thom sha chu aringina jing tula kepen thom thlengin a sheto a in chung nge chang chuan bang hia thom po a sheta fawa a hlauh to lea mase a apartment chu shanga ala pu du chuang lawa lo lui atum changa a chan lo narama a thut wang anga angai maya a chiante ria pui tur le pui tur in a som chin a chiante anom chung hian engthil ma shengai lawa chu wang chuan a shan em chu a ring lo ma se ama a omin thoma shele zia thawa zan kha chu thil tlari bur thom ni tak hi sha a chu vele in chunga tlan kwal thom chuan a zui ngala a hlau lu tuk chu pona tlan chhuaka chumi zan chuan hongam to lovin khola ya atei tlaiwar thak ringota apa abepa reng bok apa bula chuan a in chunga thil thleng thin te chu a shila apa chuan a chenom te thom mai a hlaw ani aringa lau tura lo thuin a chong thlamwan char atuk jing khwa awar no chuan hlau chungin a ho a mase engma thil pa ngai lawa mulo bungrua a lo na tura po a mulo zana amud lawa wang chuan a chaw ema khuma chuan bok thlopin amu hil ngal bor a han har chuan a khuma nu pakhat lo thureng mai chu a mu thuta soini ni tak hian chu nu chuan a mu ya phun ve a mase a chong ri lo shima thom engma lo amang chha emo amit vai mai vela ni ringin che ta hantuma mase a che thei reng lo mase abulami aborwal chuan a che thei chunjom ve maya a hlau to lu tuk chu in chunga ngam lavin pona bok chuan a ni leng le a thil ton te chu a thian te a shila an chenom maya cheng nen po chuan an ti dun nge a chenom nu chuan ani point tlan thom te a shiat ve chin thu a lo shila a chena in chunga nu pakhat thi chanchin chu a shiat sa lo a zot tamaya angai na shelo hle a chenom nu thil soizara chuan internet vela a han hai kwala a chena mun chu Jiko Bukken an ti zinga a lo tel ve reng mai ti a she ve che a pa ngai lo taka thina a lo thleng ve reng to kumma samaya ama chena apartment chunga chuan nu pakhat hi tha a lo ni to a thom shiat le a thil mu te kha he thil thleng wang hi ani aring ta a thudik an she cha chu indanga a in son chuak ngala a in lo tur chanchin shiat chian masak chu angai poimo to hle Jiko Bukken hi kan soito angin in chena adana du lo ani de umaya thina rap thak tak te thil du lo tak te alo thlen to chin na in anni a thil thlen da na zirin lu amante an ti tloma contract te an siama angai ventu hne na an in chanchin po an jep ngai lem lo Japan ram hi ramdang a in thil hi an nei chabik shima an thlasang te po hi ramdang thlasang te ai chuan an che over shat chin shima ngai ven le chi po an hlo deuh bik ani
puithuna an la thu tak em boka an thi dana zirin ramhuai te hian ming shan ten nei china Japanese urban legends video te po kan lo siam to kha Jiko Bukken in hi mun shang shanga om china a chanchina zirin lo man po apartment dang ain 30% na changa 40% velin a hniam chin mase engthil nge thleng china engdin hmuna nge kan in ta lu don ti she masalawa atloma wanga lu ngot si animi alo number emo mingemo an nei china do omlo tak taka thi te tharau hian an thina in an la chen chil reng chi ni in an ngaya hetiang in hi an pumpel sham china ni Prime Minister pakhat po ama a shwai tu pakhat tha alo ni to awangin a chen na tura a chengam lo ti thu thlengina thang hialani Japanese mythology a chuan pa ngai lo taka thi te tha hi a sang nge nia ngai na a oma chu wanga Jiko Bukken po hi lo piang ani mi pakhat po Jiko Bukken a hian chanchin zir chiang masalavin atloma wang ringotina chenga thakhat vel chung chu thom haute te bak sha ta nei lawa enga ma ngai lo athom sha chin chu bang chumri ania mase thakhat a han liama thom mai ba ka rim a she ta china amut pindana chwar kong khar chu aronin hongle ringot chin boka arim sha chu a che emema arimana boxi bollo lui to de urim hi anama are thei mi alawa wang chuan building management company a bepop taringota company lam chuan a in lo chu hunrei tak lo alawa a om to thu an lo shila chwar kong kharin hong ringot chin te shil chuan en fia duran tir tur thu an shila anu laka chuan police pakhat hi aron kala aron en fia angiala ma se engma mo nei lo bollo po om lawa mi lu ruk na hnu ma emapo engma mulo makati in angaya chalo hle maya an apartment vertify chin tu nu chu ati ti puitaringota chunu chuan a che na apartment chu Jiko Bukken ani thu a shilta a alwa ma chi alwa tu hi parol kum upato takania tluswalin mutpindana chwar chunga a inkal khum pala a chenom te chol manga anjin chwala ya nia wangin engman she silawa ni enge mo chen chu mu chwalawin thomno dana chwar chunga chuan alo thi a alo in khung char charani chanchuak tu awin chwar kong khar kha a chumri vak china ni arinoma rimpo kha a chwara janga ron chuak thin chu ani thudika sha hnu po in heina hian ala cheng chhun zam renga amana tloma wang chuan ala tuar the ani chwar kong khar chu a khar lo chuan chum thom kha a shengai mi alawa a hong reng top ringota a hon chuan thome mo thil rim kha a shengai lawani ole tunchu matan chuan khati zong kha ani le ri phota minlo ngai thlak sakawangin kalom emema ka video te ingai na zong ania ka channel hi ilo la subscribe lo ani chang khongai takin minlo subscribe sak ve don nia minlo share sak thei phei chuan kalom viawang